o hei hotel kan thlenga khum te pawh lo nuam em em a aman tlawmang ain rin ain alo nuam alo phui sui ve bawk a chuanin sana zawrhna hmun pui bul chiah kha alo ni bawk ta ni chu maw khai nei tu ro in lo ko le to chin te ni sang ha min ko tam te da ba cũng về rồi tí mà dang lo chat te mai he cái bố chú có cô thì cũng nhớ nào Your phone service has been sanghalian pui kan va chhum tira vok ke kan bai tir boka an ei tur te tui ve em hlom me ni mo la e ngai lo ti taka tui ti devin engkim hi kan ei vek thei ni chu mo China hi alo thiang hlim ka tia han da chware reng hianin bol hlo pai le tiang veli motor hi om lo top me anuam em a hoi thaven vel po nuam em ani du ang hianin camera hianin alang thei lo zoka chuan an driver te hi an smart em boka taxi fare hi ataw ve ang renga hei building lian pui ti vel te po hi amoi ka tia monom ka tia hi chu thala pe mi ga lo ni bok ne thlai ka la reng me ni voi khat kalna ani boka he video hi mo hei hi kan bazar na hmun kalkong vel ani a tianin ti tur om chang lawa tian thla te kan la vel me me kan voi khat kalna zel kha ni wang khanin hi thalak pa in di hianin taxi a kan chuang ani building sang tak tak ro pui tak tak a omawa amaro chuan ni chu an leilung te nge tha a amin hlau om le tia eng ma om lo ta a fai em ani mo khi engma bol hlo pai na nu ma tiang vel re mo tur om lo ni mo thua ven top me ni tuna hian kan jacket lak tur vel te hei kan han en vela i an dor ngak tu te hi tianin kan hak chin tir me thin ni chu i an mani hianin hak chin an phal lo wang hian ke mani sum dong ho tan hian an boi thlak em china an mani hian an ha chin me thin ni tian engma hi ke ni chuan kan ha chin thei lo ta ni chu thum hnoi anal thei em a lak tur bik poi kan che thin lawa lak fek mai hi chak om poisa tam tak dei hi chak om thin ani heng te po hian ta an ha chin zela hak chin hin lo phur thei em a i ramdang mi tu chaina mi ho tu an sum dong thiam em ani tian he thei bi lu ko he chian pakhat kanang ka char fu lawa ni tian mi lo pek saka an che hi rang te mi an che zot me a ke ni che ang hi ni an rang te me na an hi an thu chiang em a an ngai san om ka ti thla kan la ve zuaya chuan hi kan dor nu anya tian memo te kan han inziak fela kan lak tu te kan han thlang khoma an boy ve theilu tuk pani pathum kan om chuan mo jin si sang dora kan ni hi boy kha le tu ke 六， jin si sang he pai ka chian fel char thar khana min khai sak ve kan ni chu he an ti pui zia hi mo bungra mun ram sang atangin tianin kan han dor ania he an market kot vel de chu bungro lak chwa vekina khatani hi ti hian an buai chara thu me ol me hin om lo reng ani mo ole hi bai makotania bai ma chu mi zo te na bungra kan han lak na thin pui ber pakhat ani a akot te kan la vela chuan heng hi bungra an thon chwa tur te ke ni hawina mi sang khui mun sang tanga bungra la kal te na kan lak chwa ten nia ke ni hi kan lo bazar re de uleka India adar thum vela an nia chong khwa lo thim to a kan lo she thiam si lawa ril tram de win piang kan lo oma alama kan tia khwa lo thim der to me dar card thumina in thlawani India nen khwa thim ma big em ani chu tan chaw em in kan ve nak to ni thil te kan han eya
an thil siam ang hi chu tui kan ti ve vek mai nei hi mizo du chi ne la lawin mi lang reng khop men thil siam vel hi mo chuan kan ho dona kalkawng vela thla te la mai mai pang ke in hoi la kan tia pangpar te thil chi hrang hrang hei a hmuh nawm kan tia mawi kan tia ti han thla kan la kual vela kan ho kawng ani thawa kawng chhawng ania saron teng te hi an war em em a rawng hrang hrang a pink te ti hianin a tui paihna pawh fel fai takin side drain a luang thei turin pipe in ti hianin a tui paihna te pawh kha an la veka an kat reng boka tian an kat pa hianin a par zel bok ta kawtthler tina a hmuh tur a awm ani pangpar hi maw an nung mawi ser sor thei nia sindi te nen kan in hmuh hlawla thla te kan han la le a kan thlenna naupang pakhat hi lo kal ringa thla ka lo lak pui ni hei saron chu rawng hrang hrang hianin a awma a sen tak te hmun hrang hrang ah te hian kawtthler tina a hmuh tur a awm ani hi guangzau chaina ani a kan thawmhnaw han lakna thin ani kan thawmhnaw zawrh te hi chaina guangzau ami kan lak te bangkok ami kan lak te ni thina tuna kan video mi hi chu chaina ani kawtthler fiber mai hi hmuh nawm ka ti thina bawlhhlawh hi hmuh tur a awm ei ngai lo hi a hmuh nawm ka ti ni tian engmah hi kan sawi thiam vak lo a ke ni chu tian a awm dan ang hian kan rawn sawi topa thian ho a zin te kan nia ti hianin kan hlim tlang ve em em a kan video te dah that nan ti hianin thla te leila nakin zela nakin hnuah la zin le zel tur te kan nia nakin kan la en le ta kan te thla hi kan la sham sham thin ni maw ei tur hi ti hian kan va la mai thina kan va ei mai thina chawn da a chuan kan du hi kan va buk tira hei chuanin a gram a zir khanin poisa kan chawi thina du zat zat kan ei mai ni chu ka du tur chi hlir a awm hei heng te hi tian ka ei teuh ta ni chu heng te pawimawh tui deuhin kan chhuak leh tawh a a hmun a nuam a thawveng traffic hi an jam ve thin tho ni chu tiang kawng lian ah pawh hian maw tilai hianin ka bo deuh hleka kan bazar na building kha ka bo lai ni hi tilai hi ka bo deuh hleka kawtthler a in ang sia tam bawk sia mase tian thla kala zela thalak pa in ka kala mi te ka zawta ka kalna tur hmun chu ka va thleng le thei tho ta ni tianin thla kala pa zela mi ka zawt boka chuanin ka tum hmun chu ka thleng ve le thei tho ta ni chu hemi market hi nia ka kal tum na kha an dawr nghak nu la te hi an chhelo an mawi thei an nalh thei lutuk an dawr nghak lo te pawh an vun hi nalh thei em em ani an hmuh nawm Chinese nula ho hi maw tian an thil zawrh hi fakpah hian an lo ha thina an pawh phek mai ni kawtah hian tian sawi tawng khanin an bungrua kan lei ho kha tian an tiang er ur me tian khawvel hmun hrang hrang ami ten kan han bazar a hmelin ang lo tak tak black te sap ho kan ti ang ho chi te tiang te an tam lutuk ani bungraw la hi maw thawmhnaw la hi kan in ole ti hian video te a hmingin kan han siam ve a kan video te kan dah that nan zela ti kan ni a min lo en ve zel ula ti han kan ron la ti zel dona pathian zara kan dam chuan kan zin le zelanga bangkok kan zin na te pawh te ang te pawh chu kan la ron dah zel don ani kan video te abo me aya kan tia ti hianin i da tha ila nakina thil hul ani ang nakin zela kan la en le du anga kan tu te fa te kan la nei thleng poin khatianga te pawh khan la poi mawng la tangkai ve ang kan tia ti han kan da that nan kan hmang thin ani an taimak zia hi maw ten all an om ngai lo
so lai step kal the accelerator asonin ga kal dona ten nakina video hi chun jom na karon nei le don ni nemi building a han kalkatuma e nexa a video dangkanon ti chuak le ang lau en le cheu don ya bye bye vek ule